ole man lai hian long chol hmunah hianin tlangwal pakhathi alo mu deuh der me tui fin riat kam tio phawa chuanin nuam ti em mai hian alo mu hila lo mu dar mai ni chu ti lai tak chuanin na thok taima tak mai contractor pakhatin ron kalpela chu ti na tho hun lai tak mai tlangwal mu der mai mu chuan angai dan khani tawak lawa tlangwal thote eng na to ngai ni atia chu tlangwal chuan kapu sangaman tu kania tia chu pa chuanin sangaman tu ni chuan sangaman tum lo mi ngati ge na to hun lai takai mut mai tia tlangwal chuan akapu jinglam han kaman to ka du khop kaman to lom atia engza nge sanga chu man iman tam mem atia man tam biak lo kamamo khop vel kamane atia mi ho sapa chuan tlangwal hei choma chawla nia ai tam man tum la tuipuya son vokal le ta la ilian te bazar bel la iman te dona lom tunang huna chol hahdam hun lan le ne atia chu tlangwal chuan ani le kapu hai ka du to kaman to se sanga chu man bel te uta la enga tan nge ka ti ang atia iwa han chove sanga iman bel te te chuan ti khan iman zelanga isanga man kha nangma mei ba ka i hralanga ti chuan i hratna chuan poisa lo khol zelanga poisa te ilo nga dona lo matia chu tlangwal chuan ani le kapu poisa chu khol zel taila nga taila eng tin nge ka ti enga tan nge ka ti anga tia chu mi ho sapa chuan kha tlangwal kha mola ti khop iwa han chove poisa te inga to te chuan len mai sanga man to lo khan long leng te leanga ti chuan longa tang chuan sangai mananga amma ai tam kha iman do na lo mi man te to do na lo matia chu tlangwal chuan ani le kapu long leng te chu nei taila sanga te chu man ta te taila inga tang nge ka ti anga te le mi ho sapa chuan mola ti to ngang maya iwa han chove chu tianga long manga sanga iman to te chuan iman te chuan i khol zelanga nangma chu ni man to mi te i choranga long pakhat mai ni len pani pathum te i lei belanga ti chuan imi chorte nen chuan sangai man te do na lo matia chu tlangwal chuan kapu ni le chu long pani pathum te chu nei taila sanga chu man te taila enga tan nge ka ti ang ati le mi ho sapa chuan molan ti to mai khopa iwan chove long pathum te nei to chuan adang pathum nei bele har tol adang paruk nei le po hal to lawa long roli nei to don lom long rol nei tu mi ho satak nei don lom long roli nei to don ni tin sanga quintal sangnam taki mananga mi ho satak elo ni don lo matia ani le kapu long rol nei chu tu chu ni taila ho sataila enga tan nge ka tiang tin nge ka tiang ti le mi ho sapa chon i hil war thelo ni long rol nei tu inia mi ho sai lo ni ta chuan in lian pui sanga him tavin i cheng don alom ti chuan nupui te i nei anga atia ani le kapu ti chuan nupui te chu nei taila in lian pui te chu sataila eng tina enga tan nge ka tianga ti le mi ho sapa chon iwan cho faran ta ke chung em te chu in chan ngai to chi mi in lian pui inenga ta chuan thutna tu te siamanga nupui te nenga hlim te chu ina chuan i chol hahdam don i mu der to don lo matia sangaman tu tlangwal chuan kapu tuna hian kalau chol hahdam mek to lo angai to reng hleinem atanga ti en tia kha thon thu kha thon thu changkang tak chu ni lo mai thema se thon thu om jenei tak mai ni mishing te hian he khovela hian zon kan neya du kan neya chu kan zon le kan du chu nei tumin nasa takin kan tlana thil pakhat kan ti zo thil dang kan ti le thina nimasala chol hahdamna tak hlimna tak omna chu mathai bung som pakhat chang som ni pare ta khan he ti hian tia nangni thokrim le phurit phur zong te kan he na local ula ke man ka chol tirang cheu ka ngong kol bat ula kan he na zira thu nuai rol le rilwa in ngai tlom takani hi ti chuan in tharau tan cholna in muang ka ngong kol chu anuma ka phur po azang ani ete ni khovela mishing tam berte hian thlen kan tum hi thleng lovin mol kan liam fo thini tui fin riata tui hala thi khan tui fin riat tui ina ma se chu tui fin riat tui chu ala wangin adanga du belzela atopa tui puya tui tam em na chon tui halina athi ta thina ni chu tiang che chon he khovela nom sakna te ho sakna te he khovela thlamuanna zawng tu te hi chu tui fin riata
tui al in ang chau khan ya du bel zel khan ni thina ni han chu chia ma ula in tle ro lai te in no pan lai te in du thu sam khami tam tak chun in thleng to ni nima sala in no pan lai in du thu sam kha enga tan mai ti to lo reng tro nga tinge ai tam zel ka in du bel zela ai tam zel ai tha ai ro pujo kan du bel zela chu wang chuan kan hlimin kan lom theilawa ha chol na tak tak thinlung kan nei thei talo lom chu wang chuan bible chuan tinge ti kan pathian khan nangni thokrim le phurit phur jong jong te u kan hne na local ro kha chol ti rang che u ti he khovela hian hlimna tak tak i duwa thlamuanna tak tak i duwa lung oina tak tak i du chuan Christian hne na kir le ro iso Christian hne na hian thlamuanna te lomna te hlimna te om thina ni mihring te chuan he khovela thlamuanna te hlimna te nom sakna te hi he khovel khoi thei thilla om tura kan ngai thina do ta ni lo he khovel khoi thei thila hian nom sakna tlem chu om ra thengot a chon ho sakte chu an hahdam jok an nuam sadeu jok tro ma se hlimna tlon tling tak tak khaum chong lo ni ti chuan hlimna tlon tling tak tak om lo ni ti an riat chu me chuan alo tlai to thina tui fin riata tui al in ang mai khan a to pa chon tui halin an thinge nge thina ni he khovela hian na tho lo tur tina em niang ni lo ve kan tai ma ang na te po kan thokang ho sak te po kan tum tur ani nima sela heng ho sak na te hi hlimna fam ki min pe thei tu thlamuanna min pe thei tu lung oina fam ki min thlen tu ani hau lo ti roi chu kan riat renga ngai ni chu tiang ani lo chuan heng thil te hen min lem zo mai to na ni thlamuanna tak taki du chuan thlamuanna tak tak nei tu chu Krista ani Krista hne na kir le la ani chuan i har sana zong te chin fel pui che duwa alo thlamuan du che a amal som na top nei lo chuan vura du che a tin ani chuan he khovel chau hi thlir pui lo chila che a he khovel dot le a nun lo la om tur khovel dang lo la om tur Jerusalem thar le thar le van thar chu ani chuan a thlir pui jok che ni chumi hmunah chuan hlimna tak tak le thlamuanna tak tak oma chumi thleng to te chuan an thla phal ngai lowa heng khovel thil nom sakna lem te alem vek ani heng thil te chu zait hlapu athiam khan ang tingate just an illusion thil mai lim thla mai ni rale mai turani ti asoyang khan mitam tak te hian he khovel nom sakna te hi hlimnai mon ti fotin he khovela ho sakna te nom sakna ni ta sela Solomon khan ting nge tiang he khovela nom sakna hi hlimna tak tak ani tiang nupui nga te mi pat me chet lama tlan wak te hlimna ni ta sela Solomon an nupui zatam nei tu khan ani I enjoy nom big chong long tro ma se mi pat me chen lama tlan wak te he khovel sumle pai nei wak te hi hlimna tlon tling pe tu ani lo ji ani chon tinge leichung van noi thilom jong jong te eng ma lo me ni ati tak kha tin chu mai le ni lowa he khovel thila fin te hi hlimna ni em ani lo ji chu fin na jong deu tho nei tu lal fing ming thang Solomon a bok khan leichung van hoi thil om jong te eng ma lo me ni ti to kha I ton ma khan ni chon nom sakna te ho sakna te fin na te ro puina te mi pat me chiana te eng kim mi hring na nom chen na kan ti jong alo palvek to ma se to pa thutluk na chuenge eng ma lo me ni ti hini chuwang chuan na chena mi ho sapa ang khan he khovela nom sakna te chol hahdamna tak tak te hi khoi thei thila a ome moti lo la pathiana chau omani pathiana cha omani ti kha riela ama nen panla thlamuanna tak tak zo inei nge yang lalpan malmin som vek ro se amen